meiche pakhat chu aruma thia ruang charania police te chuan anlo endik mek chuti lai chuan lalpa chuan khovel pakhat jok chu aru ka pan alo tum ve meka yonga mu chuan lalin chhuasan kha aul sam ka ti reng ani heta hian min lo nga kem ni ati chuan yanga chuan kalalpa bumini kha meichia kha jongte ulia ni lo poi khoi tu lunai ni kha miswal te le police te pon khanu kha anjong ve me kalom report tam takaluta manala ni lo mai mai ani atia lalpa chuan chumhuna ngei chuan ka shwai chenga nangman yen don ya tin yonga chu Republic of Korea chuan shwai ta teulin nabangin lalpa mu chuan pan nain akwa ta thlopa inchunga lu hnuwa chuan yanga chu muin yonsa paimo atia mase reilowa yonsa pachu lo lut vein chutia an hmelan han in mu chu makan ti dun ngang mai yonsa pa phei chu ni ko shelo hian tluwa lunai chu zela chang chuan lo chuak ve chein prime minister chuan wa hmuwa hmule chen wa me ati chuan mundanga va campaign ro ka vote lo che alo ti vote raya prime minister chuan tungei ni ti ka sha ta wangin kan lain hungai mi lawangin lemi changem ni KU building ma kanin mu kha ati chuan lunai la chuan min mutura local te hi chinni chianom ka hnena chungin thilan ru ni lo vek chuan an hnena chungin thil ka ruti na ni atia prime minister in alo khoi chuan akut chu man sakin min khoile ni chuan shillok lo chin ka hnek tuang che ti na kalsana prime minister in aban han in le chuan aban pun chu alo ruman hi alo ni tol thana thlenga khan kha mei chethi ta roommate kha alo in pe a inga tingei tha tia an zo chuan kangai thelo mai mai alo tia engma chu asoi chadu der lo zela chuan tangin lilima chui shwai pa chuan aron hmuwa inga tinge in pe ka ati chuan du thlan tur dang ka nei lo alom rin siama birok na tur ka nei lawa ati chuan khoya nge phone kha atia mun him taka ka thukru ka be se na om chunania ingtika nge min shwai chwa don alo tia a roommate khan lili manena anin biak na te alo shat ru ka wangin a thathi alo ni chuti lai chuan prime minister chuan a pasal hlui zel tang ta chu awa hmuwa congressman par khathala ki lo thon kha achangkai tak setani tin chui chwa tura ziana lekha chu apea phatsan tu te man ka tum thu thuleng hi adarani chuan ka chama top main ka chefe ka ni mai tin akal sana khovel chu rondingin lilima chu kingdom of korea akirti chu lalpa chu na shathiam ta ruam manna thar siamin yonsa pachu lalpa chon kingdom of korea chuan ashwai kirta yonga jok chu lilima mi te fai ma turin republic of korea chuan anu chia thunga lilima chuan khovel pahnia chengte chu lo thak thleng kwalin chu chuan universe pahni te chu ati chemeka zana chuan mipui pun khomna chuan vakalin chuta chuan lilima chu amuta in ma chon ra na dingin lalpa mi te chuan anron hwal tup tupa mipui chi ai chu an tlandar ta sung sung mai ma se mipui kara chuan lilima mi te chu anlo biru ve chewa mipui chen khat te chu man betin silaya ron puwa chuan yonsa pa chu lalpa ma tak chuan alowin doa chiai taka lalpa a om lai chuan lilima mi te chuan an mipui man te chu chema vitin chu mun chu man mo se thian an chhuasana bulletproof alo ha ka wangin yonsa pa chuan hliam nei me malo tor lo hlau atu ka chuan official te chuan prince buyanga chuwa hmuin thil thleng chu rem changa hmangin prime minister chu meichhian ya wanga tiang thil hi thlengta an ngai thu te mi te nan suam thu te chu soin prime minister thar ruat tura an lam chang turin minan lo tum ve meka ma se prince buyanga chuan lal chung ko a senior ber chu keini lovin lalpa ni
lal chung kutang te hi politics a in nam hnoi ho lo tur kan ni ka ina chang hian chuak ngal ru alo ti vin chota chuti lai chuan lalpa chu ron thleng ve che in prince boyang chuan lalpa chuan a hriat chhual pala hlau hle a aina engma sui ma salova kalan ni sia te chu alo sui fi a lalpa po chuan lo ringin lilima awum zui dona fanga lalina tura adu thu chu a shilta a achunga engpo thlengse lalukhum ro chuntu turania wangin him taka turina duani mase lilima chuan prince boyang chu va muin makti du su kata tur dik tak la turin kalokal mai chawani tin zungpun choleka prince boyang chuan da tharo la zungpun ania kanta turani lo ati chuan varekin arek hlumta ni prince boyang a vuina hun chu mangin lalpa chuan an sul hnu te chu ngai tua kera a thinlung chu anain ani le zela chan chu atwar thiam lo tak set te uli chuan koldungin twal thattua an man jangyon ji chuan amma nunna lak thu chu an lo shila makati tak set lilimanen inzomnan nei ngei po aring het tabura zana chuan prime minister melang chat chat pu chu muin apana id chu delin ayan chuan kuyoni ti alawin ziaka peletin akaltir le ta ni mase dora pheikhok le tura akal chu awum zui le ta apa in aron kola fang chuan akal san le ta ni apa nena an bazar lai chu thik tak hian lunai chuan alo thira lili manen in biain anni po chu khovela chuan an lo vakal ve hi alo ni asam lem chu phelin teuli sam mangchen chuan asam chu tanta teulin ina thlena tui in hnure lawa chuan alurun hayin ni ko shelo chuan atluta a har chwale chuan kingdom of korea a chuan lo omin lilima mi te chuan an lo venga chung mi te chu beiletin atlan chhia a lalin pan chuan man mo se thian atlana kongsira phone chu mangin legon keima jong te yoli min oilo mai thei ma se kingdom of korea ko mek mi tuemo in minzuya lalin lampanin kalokal mek atia chuti lai chuan chak chak zeta run tlan chuan arun suta bur a khaltu run chua chuan lo beiletin asilai ken chuan achuta a kothera din lai chuan lilima mi te chuan an run pana reilawa helicopter ri tele police siren ri te chu shezuin sakor chunga chuang chungin lalpa le ami te chuan an run pana lalpa chuan venghim ro u kingdom of korea lalnu turani hi atia lilima mi te chu theito pa bein kothera chuan anin samta a teuli chu vakwa ta thlopin lalina chuan ashwai kirtani ahliam te chuan kolin zankhwa chuan akianga chuan oma prime minister chuan lalpa chu famuin lalnu tur chungchang mipuite soithuleng te chu aron zot fia lalpa chuan chanchin tharai mu te kha thudik ve kan ni ka mei chamanga ya ni kha alo ti maka prime minister chuan ikyanga omhinuam katia chu chu ka mu chen theina per che ni ma se chu tin hun chu katani lo thui soi ta sia engtin nge ka ti ta kang ie pa hianumila ka mu chang zwal theizok chengem atia check run tlain lalpa ina na lo tor fo chen serang kha awoma chuan run lang vein anati chu a in sum theilawa prime minister chuan khovel pakhat jok chu apal tlang ve ni ti chu a she theita ni akir lama chuan teuli nen chuan in tokin gonghwa muna ka hmu chea phekho ki leilai kha ka hmuwa min hmu ma le hmu hnuwa khan engei ti atia prime minister in nuiswa kalsana tumlai chuan check chu aron tlale ta alanda na wang chuan teuli po chuan khovel chu alopal tlang venge ni ti chu achiang le zwalta ni nun hlui chu lo langin prime minister chuan lilima chu wa hmuwa lilima chuan chanchin bu lo thon thinin
chu chanchin bu chu an khovela thil thlenga ni mia lawa wangin makatia chanchin buwa ama melang chia chia pu meichia chu tunge ni tin azota lili machuan he meichia hi nangma khovel danga mi ani parallel khovel Republic of Korea ti aoma ati chuan he meichia hian kaya odo nemni alotia lili machuan nui vak vakin mi sang chuang kalo mutoa ma se a step dot le shanghal chat tu chunilani ati chuan chu hmuna chuan min hruai ro Republic of Korea chuan alotia lunai po chuan teuli lem chu lo changzelin apa ti tiri te chu ngai thlak no ma ti mema anu le pa mel shelova ko thlera thil rukola selian chawania wang chuan chu tiang nun chu awat ve mem thina teuli pa thutak ngai reng lo te chu angai na hle a akianga chuan adam song song ni mai hian a sia pa fanu chatak kani em ati chuan thlakhata voi khate chachin ni somhni pakwa pianga hloila ka piangin tin kar khat hunala tin alowang le hle a teuli po chu khovela chuan ron kir vele chein apa chu awakwa thlupa pa tunchum chu thakani chepani tunchum kalo holo chu imangang ve to ni tiro atia apa la chuan ni tini lo hozia lom message po minron thon ngun le ngal I royalo alo ti hewa teuli chuan lunai na lema changti chu a she thiam ta ni sinjeyan lunain zotewak vai chu pelai mu chuan teuli mutiin engi hetai ti atia lunai chuan ron fop thutin akal leta sinjeya shil hai po chu alari ma chuan teuli chuan arun pana I hmuni tiro atikem aron tia tuna khan iron thlengchia mi ati chuan o ke mang chia chia mel pu hi emni ti na zota sinjeya chuan thil thleng chu don son ngai na po shelo teoli chu akal san le ta phot a phone a chuan kolin lunai chuan alo changa in hmu puya asom chuan lunai chuan min hmu ni chuan I thiang kanin tok lo hi lom hle ro alo tia ka kyang mi te hi I khoen I vai chuan ati chuan chu tiang chu ka thil tum ni se chu iom lo lai khan ka tiang chu tin phone chu alo da a lalpa chu mi pakhat hian run hmuin prime minister le apasal hlui in biak na chu alo pe a chu audio chu thedarin chu audio a chuan prime minister chuan kumsum ni pangaliam ta ramphat san na in rol te kha zong chuak ro chung phatsan tu te man ka tum thu thuleng hi adarani vai chuan ka chama top main ka chefe ka ni mai atia ti chuan rampu ma chuan prime minister chu amwal pho ta hleya abungwa te chu pekfelin suspend ani ta ni lunai chuan lalpa chu avahmuwa ti siam siamin lalpa chuan uluk se thian lo mela tinge ti khan min mel ati chuan minbum thei ka ring lawa ma se kha mel kha ka chak lo na ni ka ring re roi pikna nei meli pu ni chu jong te oli na nei ve mia lo thilani jong te oli ni lo ati ta chata lunai ai ti ken chu la in ayen chianga dar khalanga chuan in le in kumsum hni panga liamta lalin limina abe chuma ama veng him tu kha ama nge ni ti a she chuak ta ni alu churon hai moi in chhuata chuan athal ta top chuti lai chuan sinje yapun poi khoi tu zun nalama damdoin chuan dikin chu hmuna ama melang che che pu lo mureng chu amuta lunai pon lalpa korte chu lo en dikwalin manpa sik jok chu azong kwalta a liliman ti turina ti hi lo ni yonga chu ron thleng ve che in lalpa chuan manpa sik jok adana chu ashila lafat turina tingal a harle chuan damdoina alo oma yonga chuan kalalpa helai hmuna chuan ka veng him theilo che tin an khovela kirpuya chuan asoma ma se lalpa chuan keima chan him tu kha keima tho hi kani voin hi
Khamini in phatsan ni thlen ni kha ani nge yang alo tia kong khar ma chuan ding ve ve in chu hmuna chuan an lut dun ta an lu na kong khar chu lo dang ve ve in man mo se tin lalin lampan chuan an kal dun ta man pa sik chok apuma nei tu ni chu an tumani lili ma chuan ama tho in phatsana thlensa na mi chu va muin Crown Prince kha thatma saber ro avatia kumriat mi no pangmu hilmek sumoi tia ati chuan vachamin keipun chu tiang chuan a lom ka ngai tua man pa sik jok phel le lam chau ka changa chu wang chuan ka tiang hian ti mai ro Crown Prince so thatla man pa sik jok so loking ro ati chuan I hlo chami ti na mo tin ama le ma chu a in thatta ma se a nei tu pa ngai a thi rual chuan man pa sik jok chu a tham ral ta riai ria ya chu ti lai chuan lalpa chuan thei to pin ama le ma chu afa inveng hima ma se man pa sik jok phel le lam chu lili ma chuan a chang ta tho zana chuan lunai chuan nari le teoli pa en hial ri chu ngai thlain anui anuya afa hoi phei chuan teolin alo thlir reng lai chu a muta ni afala in muin lunai chuan kanin sul pelani chuan I thiang ti ka shillok to che ni lom ni tin teoli in ring lo lai chu afa fitta akal santani teoli chuan police station chu kol ta ngalin backup amamo thu chu afa shilta shinje ya chuan lili ma hne na changin kola donga in maton rana an din huwa chuan lili ma chuan alo rei ta hle mai I mingkha hion mina ni ta in ka shia atia hun kal to chu lo langin Kingdom of Korea chuan shinje ya chu no pangte ni lain anu ina kalsana lili ma chuan inui hlawani mo ka zon mu sakang che atia lili ma chuan inun ka thak dang lama wanga min rul le thuna thlengta li ko na mulken kha min lo pero atita hun kal to lo lang le in anu chuan thirwa lang atia ma se shinje ya chuan alo du lo chuti lai chuan lili ma chu lo kala I ming chu min sion yong ya ifa pa kha kang hion mina nang le ifa pa kha nun thar ka peyang cheu lalina na thok ini tonga ifa pa khan pa hausa taka nei to bokang atia afala chuan shwain yonga chuan tuin nge la shai turin ti che lili ma emni atia sinje ya chuan adam doi chu lo en dikin cancer ri ve emni alo tia o kathi thua yang alo tia Kingdom of Korea chuan khovel chu loading mekin lalpa le limen chu an machon rana lili maka atum chuan yonga chuan amal puya tak chuan aron kapa sinje nen chuan an ron langzui lili ma chu ram hnoya chuan shwain manpa sik chok chu an chu sakta maktak main manpa sik chok chu lalpa kuta awom chuan kong khar chu alang thei reng reng lo ma se lili ma kuta an darwal che chuan aron lang le thunga manpa sik chok hi kathisena bualani to lom alo ti sap thil thleng to siam thatle tum chuan lalpa le yonga chu an lut le a chuti lai chuan lili ma chu Republic of Korea thil zo chen turin shwai kirani thung teuli chuan lunai kutkul bun chu phel sakin mun pakhata ka kaldona hun ka durei mai thei ka kalbo chungin ka palo veng himro jiong teuli angin atia sinje ya mutur chuan vakalin man pa sik jok phel le lam kha ekolani tiro min pero ka kalangai atia sinje ya chuan ikal theilo ikalani chuan ilo kir to lo mai theya ati chuan heta ko om chuan ka tor thei ka ring lo khongai takin min pero ati le chuan sinje ya chuan he thil hi ka thlan thlenga zep ka tuma ma se thu dik shil lo chu du thlan tur dang ka nei lo itan hian feelings ka nei ani jong teul chu wang chuan engtin nge ka kaltir theyang che atia
mase teuli chuan khongain min piro katana feelings in ei angchia khan keipon mi du em ka neya chu wang chuan khongain min piro kakal lawani chuan kathi theidon takngialin ka hria atia manpa sik jok keng chung chuan lili ma chu a hruaita a an khovel dai dang tu hmuna chuan valutin lili ma kong khar chu alo thim rupa lalpa kong khar nen chuan in an na reng renga nei lo teuli chuan silai chuan lotinin lalpa chu darkar somli paria chung angai chang don ani lalpa chu thil thlen jana puk khan fakir le in yong anen chuan lili mali ami te chu an beya manpa sik jok chu sa phelani ma chuan lili ma chuan ala a atlan bo puita ni teuli kuta a phel le lam om chu lo bo ve chein lili ma chuan manpa sik jok hi apum puin ka ne ni hmel alo tia ma se lalpa chuan vom zuin lili ma kong khar chunga alu thei ma chuan awa beya teuli pon lili ma chu loka pin athata lalpa pon lili ma shoka tak chuan satin athata ni manpa sik jok chu apuma nein khovel chu akaldan pa ngaya akir leta Republic of Korea mi le sa le Kingdom of Korea mi le sa chu anomna turam ve ve ya omin chung buaina khovel pahni te inkara thleng zong zong chu thleng lawang hmein awoma sinjeya anuin inti hlumpuya tumchuma chuan limina vakal tolovin Prince Boyang asok chu alo vakala ani chuan zol do le dam taka lo biain annun chu athak dang lam sakta ani lunai pon poisaru ka tum chuan Prime Minister chuan akut chu alo man saka Prime Minister kuinu chuan poisa lo pein eitura peya kholaya wakwaya apor ve theina na thil ruk chop ngai ani ti asha chuan laina te me min ain kol chhota ni teuli arun har chwa chuan an khovel chu akal dan ngai ringin alo lakala ani ro chuan thil thleng zong zong te chu alo la shefeka midang te ro chuan engman shefe to lo thung sinjeya po Kingdom of Korea mi le sa nia wang chuan omlowang makin awoma tu man tunge ni ti pon shelova teuli chuan ligona hmelang chia chia pu chu kalpelin anem te ka chuan li ji hun ti chu alowin siaka ligona chu ngai tharin ilo kalang ti tiam kha ati chuak sapa ligona chuan teuli chon mutumin universe kongkhar shang shang te chu apal tlanga ma se teuli che shang shang chung khovela te chuan tung ma se ahmangai tak teuli kha ani lo zela tlai khat inawa ho chuan ligona loading chu ahmuwa ligona chuan universe shang shanga iom feka ma se tuna po minna sha chuang lo ka hmuna che khovela pia nga chuan limhmel ipua ngatinge nangi chabik min siangin ingatinge minmel nang mai ni em ati chuan teuli chuan kata ni local tak takelo tin teul kamizon kha ini tak tak tin anin kwa ta vungvunga Kingdom of Korea a chuan sinjeya le lunai chu lowin hmuru vein chumhuna chuan anlo in startun ve ve ya khovel chu akal dan pa ngai veka kal le toin likona le teuli chuan manpa sik chok chu mangchangkain universe shangshanga chuan anjin kwal china yon sapa chu va hmuin ani chuan lo shato lofa nari nen chuan lowin nei toin nari chuna chuan alo wai hle a Prime Minister tharpo lo nein chunu chu a secretary lo ni chin mirin takha ania ligona chuan a ring zovin angai chu a chatak set chu tiang chuan teuli nen chuan khovel chu fangdun selin lim takin an hun top chu an hmangdun ta a top ta